along có pin cái xe tổ bê ở địa một cái hiền tổ có tổ bê tu rang hay là dù rằng có tổ bê tại cái hành tổ thì along có pin cái xe cái này thành tuổi cái xe cái có em nuôi cái này thành tuổi politics in transition na thito pin kan deya ni tum lama te a champion chu champion kan mi ti khota in kan chobe karam in kan chia chu min wa chuan la ya silung hil sa in thanna om le do na ko en no in than kan ni to wangi tu te nge development a thang tu te nge ni e sur kha tham lo pia ma ya tu te nge kal phung thara kan kal pui tu te ti hi chiang takin kan sia te po a thai ka sia chu wang chuan elai ko tla mi pui te po hi lo chang hara ko en no kan in thang ni ti hi sia a ti to lo chua elai ko tla ma so na tu ra ta na ZPM candidate mon pui hi lo chan ro pui tu rin kan som du chawa ei kan chong ro la SPC te le te ram ma so na tu ra ni ti sia a photlang te po he khotlang tan he ram tan tia pol soi tun huna chuan e ko tlang ma so na tura ta hian chang ho turin kan som du chawa acha chu sarkar ding to sarkar tho pui thei tu tur party sarkar tho pui tur kan candidate te lo phe thiama an tha lo ti chak turin kan som du chawa hey ZPM kan an sarkara thil tam tak ma so na tam tak aron in her chuak meka chung ma son na ti ma son tu ra tang chuan le chung ruam man na ti lo thei tu ra tang chuan tu kin zinga elai ron kal khom te le kan tu pa ka te po hiani thei to min lo chaw pui tu rin kan som du chawa e ZPM sarkar hiani mi pui sarkar ti in kan in wa chu mi pui sarkar a chuan in khan ma kan lo sei ta kan khan work order kan sem don kan tia tu na po work order amao de chu so thim te ai eng te mun pia te marcha te leina turatan cheng vai bel chi sam ni jani chuang kan da ni vai bel chi ka te tam tok mai no de sa ni a te lai ko ta ai hian vai bel chi ka ta lo lu ta me mo ka ti chu wang chuan he budget a sarkarina thingtlang mi te maso be na turatana zo ko lam te na maso da chak ta kan ka pui the na turatana ruam man na sia ma hi atam te yang ber in lo hai chua be te na turatan tu ki na hian kan candidate kal tanin da so bu choli e ruam man na hi ati ra chaka kan a pui kha dia kan tho pui te kan party dang te na thei lo an tia a thei sia chu tu na chen budget a lo lang ta a hei hi kan rabata na thil thar ani kun da thok tu kan rama hian za sum sari ti kan awa budget a ang tan che khat ko kan da mai lo tu na chon vai bel che chani mai ni loin han holding kan tia chu ta po chuan in vai bel che chuang kan da ni chu kan kun da tho te a lo thar kam de wa a song bol na tu ruam man na tu ni a chu mai chu ni lo chu ai ol sam jok chuan CM package kan tia chu ma da po chu tia deal to pa kan ma mo zo ang te deal mu thei na ni chu tiang chuan e sarkar hian tun ma party bila budget an in chua an ei zo ang khan lovin ke ni chuan zo ra mi pui te na kan budget ani angin ZPM budget ani lowa zo ra mi pui te budget ani angin kan budget hi ani na tur angin kal do na akal na tur buna zo ra mi pui ten atai ba ma athok tam than tui far ne ba piangin he budget hi an cham na do ni ti hi kan lo tlang aw fa takin ro thing ta chu mi ti lo thing tu chuan he lai ko tlang mi pui te po hi a thi to lo chu tu ri kan so du chuwa hey kan ro mi kan mo em por ai to de tu ri ma kan la tui vai te po khwa kan tu ma man ni la te po officer ro te ne na ke na tui vai kan khwa chuan nang ni te po za zo tu kan ni tu la chuan electric power hi kan man na tlem em ma e nga ta le kan cho be da that na ta hin kan mang tlang pui ni ro a training sum na kan manga ZPM sarkar a chen e zo na ta na man ti kan tu mani
chung in tu chuan ro man na kan siama kan leilet te po hi tu na mi hin te ran te kan ti hi achak lowa mechanizing hadam takin zau tak lok tak thatak thar tu in ro man na kan siama chu mai chu le lovin zau policy te po kan kal pui do na tu na chuan hemi kan thai kan bi ka te hi kan target di ka chu mi zo chuan zau policy te po kan la kala chu ta chuan in he khuwa yanin ege ni chadu ege ni kopwar hian ti kan du ngai tua ra film tak ke lai bia tu te nen ke le sui tlang a ma ru ze thai khan chuk hi a tha kan ti lo wa ke lai ya vai mi min ching ania mo tomato in ching ania mo alu in ching ania mo kho khatin in som li som nga ta lin ching ula ai zo la thangin tomato lei tho na mani mo vai mi lei tho na mani chon kopwar a ege tha ka thelo chu mi tha chu ai zo la thang pon a khar chong ina moข้าเขาเห็นอารมณ์ที่ติดในตัวการชวนนี้เป็นลายคนตาเห็นเอาไม่ได้เทียมเชียร์อะไรอ่ะจะมีตัวชวนเห็นกัน policy เสียผู้มวลผู้ใหญ่ตะโกนยินโลทันถึงชวนข้าวว่ามันได้กันในกลางถิ่นโดนดีทีเป็นลายคนตาได้เห็นเชียร์ที่ไปกันเสียจู่จะกันเสียตัวเฮ้ยสุรคาร์เนี่ยได้หัดโหลดเด็กันเทียอันหนุ่ยจะท่าอะไรนะนี่สาระ SPC secretary เสีย paper read ขัดเลยโดนปนสุรคาร์ผ่านได้ง่ายในที independent direct funding te kan sia kum tam tak kum som thum don autonomous district council lo ni to chakma district council pon MLA panin nei chun pon direct funding an la ti thei lo ni helai sin lu chu man ni lo ka he hoi ni kan in thang tu ni ya direct funding kan ni ten tia le shiat lo na hian min ti a ve thia an shiat lo na wa zo kan ni ti kan shiat tiam puya kan khong ai zo kan ni chu wang chuan sarkar he development ni ngata he development ti tur chuanin sarkar ta chakna ngai chu wang chuan sarkar ta chakna mang thei tu tur kan kan ne thi a tha lo ti chaka thei to chua ma la tur le kan trong trai na te po lo sia en kim ti thei pathian ne la kan kol ti ra he lai kho tlang ma son na tur ta ne he lai kho tlang ma ai tu lal la ya changa he lai kho tlang lo op tu te in siat renga